Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pakhatna bungkhat chang 27na thu i lo chhiar teh ang. Nimahsela, Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mifingte chu a tihmualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, mi chak te chu a tihmualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, Thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chutichuan Pathian hmah mi tumah an inchhuang thei lo vang. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna siam a ni, felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se. Lalpana thu kan chhiar dek kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle, tunlai khawvelah hianin ah inzirtirna leh mi tam takina kan mithla chu ah chhungkaw fel fai thlep thlawp perfect family kan tih te, tin duhthusam nu leh pa te, tin kan duhthusam fa te, tin chhungkaw in enkawlna hrim hrim pawh chhungkaw in enkawlna fel fai khatiang kha mitin mai hian kan mithla thup mai a ni. Social media a rawn lar tak hnuah phei chuan mitin mai hian kan chhungkua a tha lai, aw, a mawi lai kha kan pho chhuak a, mahse a fel lo lai leh a mawi lo lai te erawh chu kan tarlang leh si lo a, chu chuanin mi chhungkua chu fel bik a ngaihna, aw, mi chhungkua chu inrel fel, mahni chhungkua erawh chu inrel fel lo a ngaihna kha kan nei lian em em mai ni. He ngaihdan dik lo tak mai hian chhungkaw tam tak a tibuai a. Kan chhungkua chu kan fel fai lo e mai. Kei leh ka fate, kei leh ka thlahte kan chhungkuai chu Lalpa rawngbawlna inhmang chi pawh kan ni lo tih ang ngaihdan te kha kan nei tlat mai ni. Amaherawhchu chu Bible hi uluk zawk leh chik zawk kan en chuan he mihring tena kan ngaihdan ang hi a lo ni lem lo tih chu Bible ah hian hmuh theihin a awm a ni. Kan biak Pathian hi chhungkaw fel fai leh inrel bawl fel thlep thlawp te chauh a thlang ngai lo a. A chhan chu Pathianin he khawvelah mihringte i suala kan tluk atang khan engkim i tha famkim, perfect, kha a awm thei tawh lo tih hi a hre chiang em em mai a ni. Chuvang chuan tukinah hian pa chauhin emaw nu chauhin a a enkawl chhungkua hei sap pawhin single parents kan tih ang chi te, tin chhungkaw keh chhe tawh te, chhungkaw inrel fel lo tawh te, tin ah chhungkua eng nge ni ih Keh chhe lek lek tawh te, keh chhe mek te, chhungkua inrel fel lo tak tak te pawh hian beisei tur kan nei ni tih hi tukin chu Bible atangin zir chhuak ila a tha in ka hria a. Chu chu tukina ka thupui ber tur pawh hi ni. Awle, Genesis atanga thupuan thleng hian han en ta ila, chhungkaw inrel fel lo tak tak hlir chanchin hian a khat a ni. Han ngaihtuah ta ula, unau inngeih lo in it sik te, nu leh pa tel lo chhungkua te, Tin, inneihna hlawhtling lo maw, inneihna nupa kar fel lo te, thuneihna hman sualna chhungkua te, chhungkua induhsak u chuakna, midang tu emaw duhsak bikna ang chi te leh inphatsanna ang chi khan a khat chei chuai mai a ni. Amaherawhchu chutiang hunah pawh chuan Pathian khan hna la thawk reng a, Pathian kha a la pangai reng a ni. Ngatinge kan tih chuan Pathian hi mihringte felna leh mihringte perfection ah hian a innghat ve lo a. Korin khua mite an tirhkoh pawl leh khawn pahnihna bung 12 chang kuah khan ka khawngaihna chu i tana tawk e tih Pathianin ah heti lai hian tirhkoh pawla kha a rawn hrilh ta a, kan chhiar deuh nghe nghe nge Korin khua mite hian tirhkoh pawl leh khawn pahnihna ah khanin heti lai hian tirhkoh pawla mawi tak mai a chhanna kha kan hmu a. Bung sawm ah bung 12 chang kuah khanin kan chhiar hrim hrim ang e aw. Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna asin tih famkimin a awm. Chuti chuan Krista thil tih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te ka chhuang tawh ang. Ka thil tih theihna hi chak lohna asin tih famkimin a awm. My power is made perfect in weakness a ti. Chuvang chuan chhungkaw keh chhe mek te keh chhe tawh te maw heng mite hian beisei tur kan nei ni tih hi Bible atanga zir chhuah tur in en lawk teh ang. Awle Mosia te chhungkua kha in exam lawk teh ang. Mosia pianna hmun kha enge kan tih chuan khatih lai khan Mosia pianna hmun kha pianna hmun atan duhawm lo tak a ni. Ngati nge kan tih chuan khatih lai khan. Politics thila inbeihna a awm a, Aigupta ramah khan he tilaiah Hebrai mite i hmuhmawhna a lo awm ta a, he tilaiah Aigupta miten Hebrai mi pung chak lutuk khan hmuhmawh ta tah chuan fatir tihhlum thupek kha a awm ta. Chulai hmunah chuan Is kha Mosia pianna chhungkua te kha hlauhna ina tuam a ni a, tichuan aah an duh lo chung kha inthen hran a ngai ta a ni. Chutah chiah chuan Mosia kha han ngaihtuah ta ula, a nu leh pa laka tanga tihhranin a awm a. Tin, a nu in rei tak enkawl ve bawk mah sela, hetah hnam dang inah a sei lian a ni. Tin, a sei lian a khan ngaihtuah ta ila, hetilai Aigupta finna leh hetlai Hebrai mite chhungkaw pahnih identity nihna pahnih hnam in ang lo lutuk, kalphung in ang lo lutuk pahnih enkawlna karah khan a sei lian a ni. Han en ta ila tunlai khawvel thiamna atang chuan Mosia seilenna chhungkua leh Mosia seilen chhungkaw pahnih khan en ta ila, A nihna takah chuan ah in seilenna tur atana chhungkaw duhawm loh tak a ni mihringte mithmuhah chuan. Amaherawh chu Mosia kha Pathian khan Faro lak atanga a mite chhan chhuak turin a thlang tho a, a mi mak ta duaih tam tak te zalenna lamah khan a hruai thei a, tin Pathianin a dan sawm te kha amah kal tlangin a rawn pe tlat mai a ni. Chuvang chuan. Mosia ang khan kan seilen a chhungkua fel fai lo a, thenkhat chu nu leh pa inngeih lo karah kan sei lian a, thenkhat chu hetah pi leh pu ten thun nei em em nu leh pa ten inkarah khi awm a, mo leh pi leh pu te inkarah khi awm ta, khatih lai karah fate engtinge ka enkawl ang, a pi ten kan han hau an lo chhan zel si, a pu ten an lo chhan zel si tih ang karah te kan sei lian a, tin nu leh pa inngeih loh chhungkaw inngeih loh karah te sei lian in awm ang tawh hlau suh, Mosia pawh kha identity in ang lo lutuk kar a sei lian a ni. Midang pakhat in en leh lawk teh ang. Josefa ve thung kha, Josefa chhungkua ah khan induhsak bikna tur lai takin favoritism kan tih kha a nasa em em mai a ni. Amah Josefa kha duhsak bik a ni a, chhungkua duhsak bik awm hi fel lo tur a. Chumi awmzia chu an chhungkua khan induhsak bik awm tawh atang khan kha chhungkaw inrel bawl kha a fel lo em em mai a ni. Chu induhsak bikna in a hrin chhuah chu nge kan chuan inthikna te leh huatna te kha a rawn hring chhuak ta a ni. Chuvang chuan a unaute khan sal angin an hralh a, a pa kha dawt an hrilh a. A naupan hun lai zawnga kha Josefa kha han ngaihtuah ta ula, aah unaute thik reng rengin a sei lian, a rawn tleirawl chho tan dawn a, chutah salah hralh a ni a, mi karah sal angin a rawn sei lian a ni. Mahse Pathian khan kha chhungkaw inrel bawl fel lo lutuk kha, khuar khurum kha hmanrua a hmang thei a, tan in kha hmanrua a hmang thei, lal in pawh kha hmanrua a hmang thei tho a ni. Maw? Chuvang chuan alawm, Josefa khan a tawpah unaute pawh, E, pawi tih chu ka lakah rilru tha lo, Khati hun lai khan Pu Mai Lalpan tun hun atan hian min dah a ni a rawn ti thei ta a nih kha maw? Chuvang chuan in chhungkua kha a fel lo ni pawn hmalam hunah ih tih tur i la nei eng nge nih beisei tur i la nei ni tih theihnghilh lo la ka duh khawp mai. Davida Selena chhungkua pawh kha a fel lo em em mai a ni. Samuelana lal atana hriak thih tura Jesaia chhungkua a rawn pan khan Davida kha sawm pawh a ni ve lo. Aw. Hetah a pa beram te veng khan a lo awm daih mai a, chhungte khan lal atan khan tlak an ngai lo reng, koh pawn ko lo. Chumi awmzia chu a chhungte khan Davida kha an hmu ropui lo hle tihna a ni. Mahse Pathian khan engtin nge tih kha mihring chuan pawn lam lam dan an thlir a, Pathian erawh chuan chhung lam thil a ni, a thlir ni rawn ti daih mai a ni. Davida Seilena chhungkua kha han ngaihtuah ta la, Davida kha ngaihnep maw, dahsan loh hmuhsit ti ta ila an a mah mah mai thei, unaute khan an ngaisang lo hle a ni. Tin kha chhungkuah khan ih inthliar hranna a awm pawh ti ta ila a dik mai thei ni. Kha a seilena chhungkuah khan Davida kha an ngaisang lem lo hle tih kha hmuh thei ni. Amaherawh chu khatiang ang a chhungte pawna an rin zawh loh maw a unaute pawna an ngaihsan loh karah seilian mah sela Israel te lal a rawn ni thei a, Sam phuahtu a rawn ni thei a, tin chu mai ni loin Messi a rawn pian theihna tur atana thlahtute khan a hming kha a rawn lang ve tlat mai a ni. Chuvang chuan i chhungten an ngainep ve mai thei che. I chhungte zingah ngaihsan i hlawh lo mai thei, hmuh hniam i tawk mai thei. A ni vei chu i a tian awm ve mai mai sela an tih ang i lo ni mai thei. Mahse khatiang mi pawh kha ni la Lalpan a hmang thei che a ni. Chhungkaw chhehchhawl kan tih ang chi chhungkua a ngaihsan hlawh lem lo te hi Lalpan a hmang thei tlat Davida nun atang khan kan hmu thei. Chuvang chuan pawi ti reng reng chu. Awle. Nu leh pa nei lo a i lo sei lian ve tawh em? Esther-i kha maw fahrah a ni. Nu leh pa a nei tawh lo. Lal chhungkua atang pawn a sei lian hek lo. A awmna society ah khan mi ropui ni lo reng reng. A cousin Mordecai-a khan a enkawl sei lian a ni. Mahse Pathian khan kha fahrah naupang te kha a chawi sei lian a, lal inah a dah a. A he tilai a hnam te dam theihna tur atan khan. Lalpan hmanrua a hmang tlat mai a ni. Hetih hunah hian a ni dawn law mi? Aw, Lalpan he Lal inah hian a dah che tih theih tur khan Lal inah khan a rawn awm a ni. Chuvang chuan i seilenna, i nangmah enkawltu nu leh pa kha a pawimawh ber lo. Fahrah chawm seilenna, orphanage home ah pawh i seilian mai thei. Nu leh pa hmu miah lo pawn i seilian mai thei. Pa hmel hmu miah lo pawn i seilian mai thei. Nu hmel hmu miah lo pawn i seilian mai thei. A pawi lo, i naupan laiin i nu leh pa an thi pawh lo ni rawh se, hma lam hunah beisei tur i la nei. Maw, chhuan lamah hmang suh kha thil kha. Lalpan chhuan lama hman a phal lo. Chu ai chuan Estheri fahrah naupang kha Lalpan a hmang thei ang chiah khan a hmang thei che a ni. Awle. Chhungkaw zahpui awm tak atanga seilian i ni em? I nu drugs addict a ni em? I pa kha zu bawiah a tang em? Eirukna chhungkua atangin i rawn seilian em? Zeptha in en ve leh teh ang. Zeptha kha maw a nu kha nawh chi zuar a ni. Kha vang khan a unau a pa fa, a pa fa dangte khan an hmusit em em mai a ni. Chuvang chuan an in atang pawh khan Zeptha kha hnawh chhuah hial a ni. Amaherawhchu Israel ten chhanchhuah an ngaih hunah khan Israel te chhanchhuaktu tur atan Lalpan Jeptha kha a hmang tlat mai a ni. Chuvang chuan i seilenna chhungkua kha nawh chi zuar ang lek chhungkua lo ni mai thei. I nu leh pa kha zu zuar pawh ni mai thei. Drugs zuar thin pawh ni mai thei. I nu kha nawh chi zuar tluk lek te pawh lo ni mai thei. I pa kha drugs addict pawh ni mai thei. A pawi lo pawi ti suh. Lalpan a hmang thei tho tho che. Jeptha kha Lalpan a hnam te chhan chhuak tura a hmang thei nih chuan nang pawh kha a hmang thei, a ko chhuak thei lutuk che a ni aw. Mi pakhat in en leh lawk teh ang chu chu tunge kan chuan kan entawn tura mi ropui Isua Krista kha a ni. Isua Krista kha rethei takin a rawn sei lian a, an a rawn sei lena chhungkua kha maw mi ropui lo a ni. Chu mai la ni lo a rawn pian tirh khan mite hian Isua Krista hi an thinhrik deuh ka ring. Ngatinge kan tih chuan Thlarau Thianghlim fa kha a nu Mari khan a rawn pai a, mahse Josefa khan Mari kha tiang mai a, an awm tur kha Thlarau Thiang hetah vang tirh koh ten a rawn hriat tir a nen khan ngai ngam loin a nei lui ta tho a ni Mari kha. Maw? Han ngaihtuah tau la, a nu kha miten rinhlelhna nen an en ang. A han en teh u, a nu pawh kha maw? Hei ih a pa nen an inneih hma khan ih nau a pai a ni lo mi te pawh an ti ngei ngeiin ka ring. A chhan chu Bible hian a ziak chip chiar lo a, a ziak vek lo a, mahse Isua Krista rawn pian sei len dan leh a rawn than lenna ah khan aw mite hmuhsit a ni ngei ngei dawn tih kha a chiang em em mai a ni. Mahse kan Pathian hian thil famkim leh tha famkim, thil perfect lam a thlir lo ka tih tawh kha. Chuvang chuan Isua Krista seilenna kha maw? Hmuhsit awm tak chhungkua a hun lai chuan niin a nu kha miten a ru kha an sawi sep sep pawh ni mahsela Isua Krista kha Lalpan a hmang thei tlat mai a ni. Ngatinge Lalpan a hman theih kan tih chuan kan tana entawn tur example ni turin a rawn sei lian tlat mai a ni. Chu chu nang leh kei pawh hian kan enkawl tur chu a ni. Awle, helai hian ka rawn sawi tel duh awm a ni. Tunlai khawvelah a bikin Mizo society mipa kan thi nasa lutuk a, nu chauhin a enkawl naupang kan tam em em mai a ni. Chutiang bawk chuan pa chauhin a enkawl pawh eng emaw zat an awm. Mahse chu chu tlem zawk a ni. Sap ho in hei single parents an ti a, nu chauhin emaw pa chauhin a enkawl chhungkua nih hian maw pressure a sang lutuk kei pawh ka lo pal tlang tawh a ni. Hetah hian mi tam tak chu thihna avang ten mahni chauhin fa enkawl a ngai, thenkhat chu inthenna avang ten a ni a, thenkhat chu phatsan uirena avang ten a ni. Chumi in a rawn ken tel chu enge kan tih chuan fa enkawl tur an kuta a rawn awm hma khan heng mahni chauha pasal te telo nupui te telo fa enkawl te hian sut leh pal an neih nghal chu heti la rilru hahna nguina leh mal riau a inhriatna khawhar ngawih ngawihna kha an pal tlang a ni. Chuvang chuanin ih an rilrua zawhna awm ber thin chu an fate enkawl tur an kuta awm hma pawh khan ngatinge he dinhmun hi Lalpan min dah le rilrua hrehawm tihna leh rinhlelhna khan an khat nghal a ni. Chutah chiah chuan. An fate an kutah an rawn awm leh nghal ta. Ka fate enkawl tur hian ka tling zo em? A nih leh kan chhungkaw keh chhiat avangin kan faten an tuar ang em? Nu leh pa dinhmun hi kei hian ka luah zo ang em? Aw zawhna hlirin khat a ni. Amaherawhchu Pathian ve thung erawh chuan engtin nge tih pa nei lo te pa, nu nei lo te tu a nih zia kha Bible ah min hrilh a ni. Famkim lo ah i ngai mai thei, mahse kan Pathian kan biak hi a famkim tawk a ni. I chau mai thei, mahse kan Pathian hi a muhil ve ngai lo, a chau ve ngai lo, nangmah enkawl leh nangmah vengin a muhil ve ngai lo a ni. Khawhar takin maw mahni chauhin i fate enkawl mai thei, mahse Pathian chuan a awmpui che a ni. Single parents mahni chauha fate enkawl te hian mite ngaihtuah phak bak leh miten an ngaihtuah bakah eng nge an rilru phurit an phurh thin chu eng nge an fate zirna tur an sikul fee tur te an fate nakina an rawn than len dan tur te an career hmalam huna an hna an neih dan tur te an hriselna te an upat hnua an awm dan tur te maw kha ang khan an rilru hi tibuai em em mai a ni. Mahse, ka thusawi ngaithla zingah hian mahni chaw fa enkawl, nupuite te lo, pasalte te lo fa enkawl vein awm chuan Pathian khan engtin nge tih ka khawngaihna chu i tana tawk e a rawn ti a ni. Kan Pathian hian Israel fate kha ei tura pek, mana a pek khan an thla khat tla tura pe lo reng reng, an nitin mamawh a pe a ni. Chuvang chuan alawm, Lalpan tawngtai dan min zirtirah khan kan ei khawpin, Nitin kan ei khawpin chaw min peng che tih kha a ni. Zingah i rawn tho a, Pathian chuan i beng bulah a rawn hruai sawi thin a chu maw? Vawiinah hian ka enkawl dawn che ni. Vawiinah hian ka kutah i awm a ni tih kha Pathianin a a rawn sawi thin chu a ni. Maw? Nu leh pa enkawltu nei lo naupang tam tak te pawh hian harsatna intawk a ni. Mahse, Lalpan a hria cheu ni. Tin. Pasal te tel lo, nupui te tel lo, fate enkawlna kawngah hian rinna lamah an sual palh a hlauhawm em em mai ni. A chhan chu naupang te hi Setanan a rawn bei a, khawtlangah hmuhsit an tawk a, tah chuan aaa kei chu pa nei lo ka ni, kei chu nu nei lo ka ni, chhuan lamah lak an ching. Mahse nu leh pa nei lo te, pa chauh nei lo te, nu chauh nei lo, naupang tleirawl in nih chuan, Lalpan min awmpui ni tih rilru puiin ka sual tur a ni lo. Kei chu khawtlangah mi hnawk ka ni tur a ni lo, kohhran ka bel tlat tur a ni, theihtawp chu lehkha ka zir tur a ni tih rilru hi pu tlat turin ka duh cheu ni. Chuvang chuan in rilru a hah thin ang nu leh pa te u, amaherawh chu hetiang hunah hian Lalpa hnenah inhlan thin rawh u. Thenkhat te phei chu mahni chauh fate an enkawl avangin in duangin in fate an nung thei lo a tiraw. In chau a ni. In faten zungawl an vei a, in faten damdawi an khawih a, a hrehawm a ni tawh. Mahni chauhin zanah lungngai takin phurit phur chungin i awm thin a ni. Amaherawh chu Lalpan a hria che a ni, Lalpan a awmpui che a ni. Kan Pathian hi i hun kal tawh aiin a ropui zawk. Tuna i nat mekna, i tawrh mekna kha nakina hmalam huna a lo buatsaihna che pawh a ni maithei. A nihna takah chuan chhungkaw structure, chhungkaw inrel bawl fel a fel fai deuh ai chuan Pathiana rinna kan neih hi a pawimawh zawk a ni. Nupa in tawngtai dun thei lo mah ula, mahni chauhin tawngtai thei mah la, kha i pasal tel loa i tawngtaina, kha i nupui tel loa i tawngtaina kha Lalpa chuan tawk a ti a ni. Chuvang chuan i hnawh khah theih loh awl awm zawng zawng kha chu Lalpan a hnawh khat sak thei che a ni. Chuvang chuan i fate i enkawl seilen kawngah pawh zam lo la, Lalpa innghat a, Lalpa hnenah dil thin ang che. Amaherawh chu Setana leh a tirhkoh te avanga i fate an lo fel ta rih lo a nih pawn zak bik lo la, inthlahrung bik lo la, Lalpan a hria che a ni tih hre chungin Lalpa innghat tho tho ang che. Awle, khang Bible-a mi hrang hrang chhungkaw rel fel lo atanga rawn chhuak te pawh Lalpan a hmang thei nih chuan Lalpan a hmang thei che a ni tih theihnghilh lo ang che. Nang leh kei hi Lalpan min hmangaih a, Lalpan min awmpui zel dawn a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.